chỉ phải ule Casper LS channel nun kia bang kalau mai lok kadam tak encar ngai ke bisi ni like subscribe share comment kirang lah Sakmel jurang katar tui luan ang main Mantau tak ni tura kwan duan sa Class 10 MBSC exercise 14 height and distance question number 3 chú building về đâu lách tòa question po a question kan chia chu one from the top of a 7-meter high building meter sari asang atang kan in thadoni kanom doni chuan hey question mila from the top of a 7-meter high building the angle of elevation of the top of cable tower ka ahan en chho le ni chu building atanga ding to tho sa ka omje chu helai hi hei chhuat ni ro se hei chhuat lei helai inkar he building khani da building atang kha ila en chho don cable tower kha chuwang chuan I figure kha poimo ber ti khari tu ma sa pera chuan figure ti kha chuwang chuan hei hi ground kan tianga chuan AB ka penga AB hi height of the building sang jong chu AB ni ro se ka ti don tani chuan 7 meter sang ani ati boka chuan angle of elevation of the top of a cable ati helai tanga en chho table chip chu he tower ni ta tower tanga na sang jok dong ka ti ka han in chho le wangin chuan thil en chho don re hian angle of elevation line of sight kan ti chu horizontal hian imit mo ida chho ma straight line hem hi line of sight is ma an hi siam nge tur angle siam na tur ani kha thei ingil lo tur hi in thei bai chuan ta hi din chuan hela hi imit zone hei chuan imit zone le hela hi tower ni ta ama se tower kha en turi in phei tur ti lo che tower chunga cable free mo kami antenna khan yang he ti hin om dan dai en chho chuan hei chho jong en chuan hei ima jong kha thai nge to ka ti kha chuan he ti en chho chi khan ti hian chho don tani chuan tower san jong hi cable tower nei na asan jong hi AB C D ka ti nga helai horizontal side om na te hi E ka ti don achan chu AB le EC ang tlo kani opposite sides of a rectangle are equal to 1 chu tiang pokin BC le AE kan mangkop thei don ni hei hi 90 degree la kan ta hei hi angle an ta question 3 chu 1 ti na ti 60 degree hoi chok kha angle chu 60 degree ti chumen je chu hei hi 60 degree asangin amel chawni cho 90 degree chu tina da ka fa ringa kham don 60 chu tlemen wom 30 chu en niam le de 0 pe chu horizontal side kha 0 kha ngai tu na po kan lu po kan rela poi mo chuan to le tina ti da the angle of depression of its foot is 45 degree ati building chungai la om renga chuan building chunga tang khan achi pi ena 60 degree isiama chuan I omna tang khan akilam pang foot ati he si hi izuk en thak le chi khan line of sight kan siam to sa siam no nangai to lawa a le c a tanga c izuk to chi khan hela hi angle hela ni lawin hey line of sight rang hi angle kan siam zel horizontal side le line of sight in angle siam thin hela hi ti chuan hei hi line of sight ni lo hey line of sight chu AC horizontal line chu hei hi ka thei hin lo tu triple function 45 degree lon ta ni chuan EC hi automatic in exam mo ka ti kha 7 meter ni sa opposite side ni AE le BC in bok kha he tu chuan azona kan lu tanga determine the height of the tower ati tower san jong hi enge ati ta ni chumen je chu hei bi hi DC hi zon tu ne ta ni EC in ei to DE ishiat chuan 7 ni belanga DC chu mai do ni chuan kha an nei ani chuan enge ka man don sai nge cos nge tan ti ishiat du chuan hei athil so hi en ro height so ni to hei perpendicular ne 90 degree of the line perpendicular nia chuan hei hi enula lingzong angle of depression reng hi ti hian om chuan hei hi a triangle en tan hei hela hi lingzong am chu khami kan mang thiam lo tlang pui wangin al opposite hela hi kan mang thin ta ne bi hi
oh ai opposite chi chu bang chuan angle 45 degree opposite chi chu hei hi ni ta ni chuan je chu angle right angle AEC mang to lo kha ABC kan mang thei ABC ka mu chu chuan AEC ni nang reng oh chan chu rectangle khata diagonal ani wangin hei lai le helai in ti tani helai angle ka chu angle of depression ania angle of depression han chok kha chon then ka tan chon poi thak mai tia angle of elevation ang khan kan chok ta ni oh ai nang renga kha chu oh chuan perpendicular ania 90 degree tang and chon perpendicular ve ve nia perpendicular zona nga ya chuan ta hian thil common kan nei ni lengan lo ma bang ching hey AE le BC ai ti ta ni base a common ani oh ai nang reng ani AE le BC chuan chuan given a khan hi a san zo nga pe che chu perpendicular ani kan ti to kha oh perpendicular ani na chan chu nga ting kan ti chuan angle opposite chi om ta hi perpendicular kan tia hey hela angle opposite chi om chu hey perpendicular oh hetai ti pon perpendicular AB hey ai nang reng chuan chuan hei poi mo lo ni AD le AC azot lo chewa zong tu ne ti lo chewa chu ba angle of elevation le angle of depression sei zong azot lo chewa ai nang lo bok ani mo in ang kha man tu in ang om chuan in ang le a given kha man tu oh nta ti em chu enge on zia ti chuan perpendicular le base ni chu enge tan ni tan tran permanently black tan man tu tina oh kha no slot le bok nga chu har lo lu tu oh tan a enge she tu 45 degree le 60 degree chu po so all lu tu tan 45 to 1 ania chiang tu oh tan 60 degree chu root 3 chuan ka soi dong ma ang khan thu in kan phu le don ani a question in min shil ang khan kan zon tu chu height of the tower ania chuan let the height of the tower be CD CD ni oh pum pui hian CD chu in nge siam CE le ED bel oh bok tur ni a chuan ka tong mai bang soi fok bok tongai lo building ka chu AB se no ti hian kan shrek to wang han AB chu ka jiak to lo nga hun he lo nan oh mak thum vel ka pot phei chuan that is tianga AB is equal to 7 meter given ani AB in 7 meter luk chuan EC po hian 7 meter luk ti khan itlok ti ranga oh ain luk ho kain ji ranga chuan a chan chu zianga kher lo chiang oh AE is equal to BC hey opposite sides of a rectangle are equal oh chuan pakhat le kan zon tur ber kha CD ni a CD zon chuana ni kan mo an chuan EC le ED bel oh CE plus ED ti khan i lo in ro phan lok ve ti na ni mai oh he ji lo puna chaw thaya ama ro chu kan lo thei hil thina kan boi fo thin hei chuan chung kan zia kan ni chuan ama sabbera 45 degree a oma tan manangai chuan 45 degree hi en masak chaw masak zel a fin thak oh chuan tin in tianga pahni ani to wangin from right angle triangle tilawin right triangle kan ti me oh from right triangle hey 45 degree nei tu chu AEC hi ni ma se ali lin zong ani wangin ABC kamang kan man thiam tro ai nang reng ka ti to khai lai oh so from right triangle ABC tan nge 45 degree tan 45 degree is equal to perpendicular by base ania that is tan to 1 tan 45 to 1 perpendicular anh này AB by base anh BC oh chuan hey at hey zo ki zong chuak tur kan ni ma se hey kan zonga ma se hey BCI anh da thei AE oh ABI anh da thei EC oh ai nang reng ti hre tur kha cho ol sam nang khan kan boi lo nan kan ti ni oh kha chuan which implies ka tianga BC equal to hey cross multiply chuan 1 by 1 ania oh AB khanenge thukha 7 oh BC pon 7 atluk don 7 atluk vek don tina chei square tina ni chu oh chuan AB is equal to BC which implies AB chunenge atluk 7 BC pon 7 atluk tina oh AB is equal to 7 equal to BC is equal to 7
BC in 7 at look BC in 7 at look chuan AE hi nge look 7 thau which is also equal to AE kha kan nei tan equation ani lo wangin question wang kan ti lo ma se kan mang tang kai don chuan hei chu all sama wangin kan cho chuak hal thia then khada chuan cho chu hal tum lo tur equation anga siam tu adot le kan mang don chuan a pani na now kan tinga triangle pakhat zo kha kan song leng now from tinga right triangle chung zok hi nge right triangle AED right triangle AED tan thau ma se 60 degree tan 60 degree is equal to ni sinang bok khan perpendicular by base ania that is root 3 at luka chuan perpendicular to DE hey DE muam perpendicular to DE ania base to AE AE chuan AE tu pui chu kan hriat to kha 7 chuan AE 7 DE 1 is DE chuan AE to 7 into root 3 to 7 root 3 along tani hey helai DE sei zong ha kan thata ni DE sei zong chuan DE sei zong kan hriat to chuan CD sei zong chu kan thramei tro 7 root 3 ni chuan 7 root 3 plus 7 ani mai tani kha ul sam lu du chuan therefore height of the tower san zong chu nge kha CD kan tia CD which is equal to CE plus ED DE anh reng ED le DE le ED kha yang reng chuan CE chuan 7 plus 7 root 3 alonia chuan ti hian kan ti thei ta ni common kala theya 7 common 1 plus root 3 a kam han te ka 1.732 kamang theya chuan 7 multiply he label chu 2.732 ani hey 1.00 tina hey 1 point ni velo 732 number king lo ko ti ka 1 le 1 bel chu 2 chuan 7 ni multiply chuan asan zong kan mo chok ta ni 7 2s are 14 7 3s are 21 22 7 7s are 49 51 7 2s are 14 19 chuan 1 tens 100,000 1 tens 100,000 19.124 meter asang ai meter som pa ko le point za som ni le pali asang ti na ni kha ani mai height of the tower chu khatiang mai kha ni height and distance to all sam lu tu chuan practice tamanga ya thiam lo om ta chuan zo thle lo tu ka ti kha lok pui nge ka be se